Awle tun tumah chuan hriat zauna lampang kan beng ti var thei tur kan ngaithla ho dawn a ni. Sava, Sava ruh hi a chhung ril a kawrawng a, tichuan an taksa pawh a lo zang ta hle a, an tan thlawh pawh a lo awlsam phah ta a ni. Sava hmul hi chi thumah then a ni a, pakhatna, body feathers, an taksa hmul awm hi ni, pahnihna, flight feathers, an mei leh thla hmul awm te hi ni a, an thlawh theihna ber a nih vangin flight feathers tih a ni, pathumna, down feathers, an taksa puma awm niin an taksa tilumtu a ni. Mahse sava zinga chhiar tel ni siin thlawk thei ve lo an awm a, kiwi, ostrich te a dang te hi ni. Birds living place. Sava bu hi sava te hian thingtang, hnim, hmul, thil nawi leh hnah te in bu an chep thin a. Sava chi hranga zirin an bu chep dan leh bu chepna hmun pawh a hrang thliah hlawm a ni. Woodpecker chuan thing ker kuaiin bu a siam a. Kingfisher chuan dil kam leh tuitling kam velah bu an siam a. Tailor bird chuan hnah khawr khawmin bu an chep ve thung a. Weaver bird chuan bu mawi tak flask ang deuhin an chep a. A pa mawhphurhna bik a ni. Koku chu sava that che ve tak a nih angin bu chep ve ngai lo va, chauak bu ah tui a nei thin. Pigeon chuan inchung leh bang chung kilah bu an siam thin bawk a ni. Plants, flower parts, hnim, pangpar. Plants hi mihring tana pawimawh tak a ni a, chaw, in leh thing te chu plant atanga kan neih vek a ni. Pawimawh zual em em chu oxygen min pek hi a ni. Thil nung zawng zawng hian oxygen kan mamawh vek a, Chu chu thing leh hnim te thawk chhuah a ni. Plant chanchin zirna chu biology tih niin, chutiang zirna sang chin zirtu chu biologist tih a ni. Plant te hian anmahniin chaw an insiam a, an hnah atangin an siam a ni. Chuvangin an hnah chu food factory of the plant tih a ni. Hnah atanga chaw siam tur hian hnim leh thing te chuan ni eng, boruak leh tui an mamawh a. Chutia chaw siam dan chu photosynthesis tih a ni. Hnah hrinna hi anmahnia chlorophyll awm vang a ni. Chlorophyll chuan hnim chaw siamna ah a tanpui thin. Thing thenkhat chlorophyll nei ve lo tlem an awm a, pa hi chutiang zinga pakhat chu ni. Chu bakah mahnia chaw siam ve lo an awm leh bawk a. Venus fly trap hian insect emanin chaw ah an hmang mai thin. Chutiang deuh chuan pa pawh hi thil ṭui an lo ṭo a, chu thil ṭuia chakna awm chu than nan an hmang mai thin a ni. Thing hnima par awm te hi an tangkai hle a. An rawngbawina chuan rannung te a hip hle a, tichuan rannung ten an rawn tlan a, pangpar chi an ti darh ta a, pangpar a lo pung ve phah ta thin a ni. Thing zung pawhin leia tui leh mineral an hip a, chu chu thing leh hnim tan nunna a ni. Thing zung hi chi hnih a awm a, tap root leh fibrous root te a ni. Zung pakhat chauh awm ngauh lian leh hrawl tak ang chi hi tap roots a ni a, thing zawng zawng deuh thaw hian tap roots an nei deuh vek nghe nghe a ni. Zungte reuh te, sin te te a awm seng te hi fibrous roots an ni thung. Hnah ah hian awng te tak te te a awm a, chu chu stomata tih a ni. Hnim leh thing te chu stomata atangin an thaw ve ta thin a ni. Rock, lung, lungpui, leilung. Lung hi chi thumah then a ni a, igneous rock, sedimentary rock leh metamorphic rock te an ni. Igneous rock tih chu mei atanga siam a ni a, hrechiang zual tur chuan volcano hriat chian a ngai a ni. Khawvel chhungril lai takah hian thil tuiril leh mineral tuiril a awm tam hle a, hei hi a sat em avanga tui a ni. Chumi tuiril chu magma tih a ni. Hei hian nekna pressure a ngah hle a, a chang phei chuan leilung pawn lamah an rawn chhuak ta thin a ni. A rawn chhuah takah chuan lava tiin an sawi leh bawk a, magma chu lei hnuai khawiah pawh daiin khang mah se granite a lo ni ta thin a ni. Hei hi igneous rock chi khat a ni. Chirhsa lo chhuak lava chuan pawn lam boruak a rawn tawn hian a dai chak hle a. Chutiang lava dai ta te chu basalt rocks tih a ni. Basalt rock te pawh hi igneous rock sawina a ni. Tichuan igneous rock chu chi hnih a awm leh a, magma lo chhuak basalt a chang ta hi ni. Lei chhungril hnuai lama magma dai te hi granite rock an ni a, chu chu igneous rock chi dang leh a ni. Sedimentary rock. Sedimentary rock, Sedimentary hi a mawng nawi tih sawina niin hnuai lama material tlakhawmina a siam a ni. Tichuan sedimentary rock chu sediments inthuah a ni a, sediment reng reng chu lung nawi, ramsa ruang tawih leh hnim, thlai tawih a ni. Chungte chu tui, thli leh thil dang dangin an ei ral ta thin a ni. Chutiang an ei ral chuan a nawi te te chu an kal zel a, luipui an pawh ta thin a ni. Tichuan lui mungah an tling khawm a, an innek ve reng a, compression a lo awm ta a ni. A muk zela a tawpah sedimentary rock a lo insiam ta a ni. Mahse hetia insiam hian kum sang tam a aw ni. Sedimentary rock ah hian tlema fim tha bik a awm a, chu chu bed, bedding planes tih a ni. Chinai leh chalk te hi sedimentary rock an ni. An insiamna thil a zirin type hrang hrang a awm thei a. Limestone leh ruh leh cells atanga insiam a ni a. Sandstone chu lei nawi atanga insiam a ni thung. Lunghalh theih pawh hi sedimentary rock ve tho a ni a. Thing tawih, thlai tawih atanga insiam, inbeng muk te hi fossils tih a ni. Metamorphic rock, Metamorphic tih hi morph inthlak tih atanga lak chhawn a ni a. Metamorphic rock chu igneous rock leh sedimentary rock inthlak danglamina a siam a ni. Metamorphic rock chu lung chi dangte pressure vang leh sa vanga danglamin a siam a ni a. Marble leh lung lehkha te hi metamorphic rock an ni. Marble chu chunglam nekna in limestone te a nek vak atanga insiam a ni a. Slate chu pressure leh heat in tlak lei an thlak danglam atanga insiam a ni thung. Landforms, khawmual hmelhmang. Landforms hi khawvelin amah a siam a ni a. Chung hmelhmang te chu hill chu hmun sang lutuk lo, hmun zawl aia sang daih zawk lawi si te hi a ni. Mountain chu a sang ta bik hle a, hill nena khaikhin chuan inthlau tak a ni. Valley chu tlang leh tlang inkara hmun awm hi a ni. Rul chuk leh a enkawl dan. Rul chuk vanga thihna hi South East Asia, India, Brazil leh Africa te hian a tam zual bik hle a, fimkhur sen pawh ni lo ni. Rul chuk vanga thihna hi khawvel pumah pawh a tam hle a, naupang phei chu an taksa tet avangin an thi hma bik a, a chhan chu a turin a fan chhuah hma bik vang a ni. Antivenom hi rul tur thahna a ni a, a rul chi a zirin a thahna hlo damdawi pawh a dang ve zel a ni. A chuk veleh hospital panpui hi a finthlak ber a ni. Rul reng reng chu tui, khawngaw leh ramngaw leh thlaler a awm thei an ni vek a, kan rap a kan hlauh em rualin rul pawh hian min hlau let ve em em tho bawk a ni. Chuvang chuan kan ṭhawng thut leh kan ti thinrim te nih loh chuan mihring an bei ngawt ngai lo ni. An tla chhiat san zawk ṭhin. Meat eaters an nih angin insects, sava, mammal te chi ho leh reptile te an ei ṭhin a, a chang chuan anmahni an pui rul dang te pawh an dawlh ve ṭhin bawk a ni. Khawvela rul chi hrang sang thum zinga zali te chauh hi tu hlauhawm pai an ni a. Chung poisonous snake zinga 25 te chu North America awm an ni. A tlangpuiin boruak temperature degree 25 atanga degree 32 Celsius velah an awm duh bik a ni. Mihring leh ramsa rannung an chuk hian an tur chu an salivary glands atangin a lo chhuak a, an nghoah rawn kal zelin an ngho hmawra awng te reuh te awmah a rawn chhuak a, chu chuan taksa ah tur a chhung lut tihna a ni. Rulin mi chuk hian tur ka chhuah tir ang em tih leh engtia tam nge tur ka chhuah tir ang tih hi an thunun thei thin a ni. Tur tel lo an chuk hi dry bites tih a ni a, chu chu an chuk zawng zawnga 25 50 vel hi a ni. Mahse hei pawh hi a rul chi a zir a ni a. Pit viper ho chuan 25 vel hi tur tel lova an chuk a ni thin a, coral snake chu 50 vel a ni thung. Rul tur hi substance hrang hrang inpawlhina a siam a ni a, a effect dan pawh in ang lo hlawm hle thin. A nghawng dan hi category pali ah then a ni. Rul hrim hrim hi kan ṭhawng thut emaw tihna tum ang emaw a kan awm chuan min lo chuk zawt mai dawn tihna a ni. Hei hi rulin mi a chuk ṭhin dan tlangpui pawh a ni. Rul chuk tam zawkah chuan a kaw tawp an ṭan hian mi an chuk chauh ṭhin a ni. Tui leh lui vela khawsa ṭhin ho hian tur hlauhawm an pai nep deuh hlawm a. Mahse mi ṭhenkhatin rul zawng zawng hi tur hlauhawm pai vek emaw an ti ṭhin bawk a ni. Rulin mi chuk hian taksa awm dan a lo danglam ṭhin a. Mahse rul a zirin taksa danglamna lo lang pawh a inang lo zel ṭhin a. Amaherawh chu rul chuk tlangpui chuan heng a hnuai mite hi a keng tel thin. A chukna atangin thisen a put a, khawhmuh fiah lo tan a, a chukna hmuam hma atangin vunna tuka a durh phung thin. Kaih a awm tel bawk thin. Kaw tha lovin a tlak buak a, luhai a siam a, thlan a tla phung thei bawk a ni. Dam lo, rulin a chuk chu hahdam tirin a che sawn vak vak tur a ni lo. A tur tih nep nan a chukna lai chu lung aia hniamah dah tur a ni. Fimkhur lawk dan. Rul awm duhna hmun awm deuh hmunah kal lo hram thin ang che. Rul zawng zawng hi hlauhawm vek lo mah se, rul chu keng vel ngam khawpin nel lutuk lo ang che. Ramhnuai kal thin nih chuan snake bite kit keng ziah thin ang che. Rul han chhaih kual vel ching suh la, hei hi mi tam tak chet sual thinna pawh a ni. I kalna tur i hmazawn chu hmawlin hawlh hmasa thin rawh. Rul tamna hmuna i kal chuan pheikhawk rawng sang bun thin ang che.